Awle, chibai vek ule. Harsatna engtia hmachhawn tur nge tih chu bungriatna kan lo thleng ta a. Uluk taka min lo ngaihthlak sak leh theuh turin ka han sawm a che u. Mahni in enfiah Lindai chu a mutna pindan kil khat a, a kal chuan thingphel chhuat chu a ri rut rut thin a. A in chu a thar a ni a, thingphel chhuat chu a la inrem that loh vang mai a nih a ring a. Mahse, kar tam fe hnuah pawh a ri chu tawp a hnek a, a zual zel tak zawk avangin mistiri a ko ta a. Mistiri chuan a ngaihthupui sak vak lo va, In thar hi chu a ri laia pui a tam duh reng a nia, a tih san mai a. Mahse fimkhur thu hla thingphel chhuat chu kar phawkin a han bih chiang a, thingphel chhuat hnuaia a dotu tur a za an kham te khan a zapui an innghahna tur kha an lo thleng pha lo tawp mai a ni tih a hmu ta a. A za te lah chu kilh ngheh hleih lovin a lo awm mai mai a lo ni a. Lindai chhuat ri a hriat thin kha thing za tawlh ri a lo ni a, hmuh chhuah ni lo se reilo teah chhuat chu a chim mai dawn a lo ni reng a. Thing za te chu an kham tha ta a, fimkhur thu hla bawk mistiri chuan Lindai inzawmpui in dang sak thar ve bawk te chu a han en chiang a, in pathum laiah chutiang chhuat him lo chu a lo awm a ni. Ri rut rut thin lo sela chuan Lindai khan a chhuat him loh dan kha a hmu chhuak dawn hauh lo va. A chhuat ri ninawm tak, ngaihthlak hrehawm tak avang khan Lindai chuan a nun a chan lo pawh a ni hial mai thei a ni. Chhung lam en. Pathian chuan kan nunah hian ri ninawm tak tak a thlen tir fo thin. Heng thil ri ngaihthlak nuam lo tak tak te hi a chang chuan kan chunga thil lo thleng te a ni a, a chang chuan kan mihring pui te pawh an ni thei bawk. Mahse, Lindai ang bawk khan heng ri ninawm tak tak te hi Pathianin kan tana hlauhawm tur kan hmuh mai si loh te min hriattir a tumna a ni thei a, chung thil hlauhawm thei tur chu kan nun dan phung emaw, tun hma lam atanga kan rilru uai bettu thil fel lo eng emaw pawh a ni thei. Hengte hi kan hriat chhuah chuan mahni ngun taka kan in en a ngai thin a ni. Hei hi Pathianin ringtute chunga harsatna a thlen tirna chhan dang a ni. Bungrukah khan amah kan ngaihven theih nana Pathianin kan chunga harsatna a thlen tir thu kan sawi tawh a. Khata kan sawi leh he bunga kan sawi tur hi inanna lai a awm nual dawn a. A danglamna ber chu he bungah hi chuan thlarau lam thila ringtu lo chawlawl tawh emaw, Pathian hnen atanga tlanbo emaw chungchang kan sawi dawn lo va. He bunga kan sawi tur Pathianin thil rinin awm tak tak hmanga a lama mi a hawitir thin thu hi chu ringtu, Pathian duhzawng ti tura inpe te chungchanga thil thleng thin a ni. Heng mite hian thlarau lama than len an duh a, bungrukah kha chuan ringtu, an sualna emaw, Pathian laka an helna emaw chiang taka hria, mahse engmah tih tum chuang si lo te chanchin kan sawi a, hemi bungah hi chuan hei ai hian kan kal thui dawn a ni. Indawt te tein thlarau lam thanlenna hi tisa thanlenna ang a nih lai a awm a, indawt te tea bi neia than a ni. Bitin chuan thil beisei tur thar leh zalenna zau zawk a rawn thlen thin. Tumahin nausen pianghlim chu kal mai turin an beisei lo vang. Mahse, kum 12 mi a la vak thei chauh a nih chuan kan mang ang hle thung si ang. Naupang kum hnih miin lehkha a chhiar theih loh chuan maksakah kan ngai lo. Mahse puitling chu ziak leh chhiar thiam turin kan ngai a ni. Thlarau nun than dan pawh hetiang tho hi a ni. Pathianin ringthar te laka a beisei chu kum tam tak Kristian lo ni tawh te laka a beisei nen chuan a thuhmun lo. Hei hi a bawk lawka lak tur a ni lova, Pathianin rilru lam thatna a phut chu mitin tan a thuhmun a. Heta ka sawi hi chu nun thanlenna leh rilru lama hriat thiamna a ni a. Kan duhzawngte leh kan thil neihte hluihlawnna leh channa a ni. Heng thlarau nuna hmasawnna hi tipuitling tur chuan damchhung hun a ngai a, khawvel kalphungah pawh thil lian leh chak ber ber te chu zawi te tea thang an ni. Hnim te leh dawl te chauh hi zan hnih khat thil thua thang uak uak an ni. Mi Kristian an lo niin thil thenkhat an hmachhawn nghal a tul a. An thian hlui te engtin nge an tih ang tih te, an chunga thil lo thleng te chu an chhungte hnenah engtin nge an hrilhfiah ang tih te an ngaihtuah vat a ngai a, an nun dan hlui, sual lam hawi te pawh an bansan a tul a, a tam berah chuan hengte hi thil lang chiang sa a ni a, an ngaihven theih nana hrilh kher pawh an ngai teh chiam lo. Hun a lo kal zel a, ringtu thar te chuan heng kan han sawi tak te an han tih fel hnu chuan Pathian chuan thil langsar lem lo, chiang sa lem lo te pawh a rawn ching chhuak zel a. Thu kan awi loh thin avangin kan tuar thin ngei a, mahse chu chu a duh tawk mai lo. Thlarau lama kan than ti thu te chu a zung atanga chhuih chhuah a, tih chimih vek a duh a ni. I duhna leh inchhuanna te Mi kan halna rilru te, mahni hma kan sialna te, khawvel thil kan ngaihhlut lutukna te tih bo vek a duh a, heng lo pawh hi a la tam mai. Thinchhiatna te, rilru khakna te, thikna te, huatna te leh kan titina tawngkam mawi lo kan rawlh thin leh fiamthu kan thawh thin dan thlengin heng zawng zawng hi ringtute chuan kan hluihlawn thak a duh a ni. Chung rual chuan tun hmaa kan chunga thil lo thleng avanga kan rilru hliam leh kan rilru nat ngawih ngawihna te, kan hlauhthawnna te leh kan thlaphan thinna zawng zawng te tih bo vek a duh bawk a, kan rilru put dan dik lo te pawh min paihsak a duh a. Kan naupan laia ngaihdan dik lo min lo zirtir avanga mi awm dan leh chet dan min hmuh thelh tir thin tu te pawh a dik loh zia min hriat tir a duh a. Mahni kan inngaihdan dik lo leh amah kan ngaihdan dik lo te pawh siam that a duh a ni. Heng te hi kan sual kan puan avang ringawtin a fel duak hauh lo, a bak a la ngai a ni. Kan hriat a duh. Heng thil khirh tak tak te hi kan hmachhawn reng a ni tih pawh Kan hre lo fo thin. Chuvang chuan mahni lam kan in enfiah theih nan Pathianin kan chungah harsatna te a thlen tir thin a ni. Harsatna thlipui chuan a pawn lang chhem kiangin chhungril lam min entir a. Pathian chuan mahni kan in enfiah nan hmanraw hrang hrang a hmang thin a. I thian tha tak nen pawh a inhmuh thiam loh tir mai thei che a ni. I nupui emaw, pasal emaw pawh a rawn hmang thei a, sum leh pai emaw, i fate emaw pawh a hmang thei bawk. Pathian chuan kan rilru ama lama hawi tir dan a hria a, kan nuna thil rinenawm tak chu kan ngaih pawimawh theih nan kan nun khawih dan a hria a, thil a kal dik lo tan a, nun pawh a hma angin a kal tluang lo va, Kan nunphung leh khawsak dan a lo buai tanin Pathian chuan i chhung lam kha chiang taka i bia i en chian a hun ta e. I nun dan khalhtu leh fel lo taka awmtir thintu che i hriat a hun ta e a tihna a ni thei ang. Hei hi thil nuam a ni ngai lo. Thlarau nun than len nana kan duh leh Kan dil thin pawh a ni lo. Mahse, mahni kan in enfiah hun hi Pathian nena kan inzawmna leh kan mihring puite nena kan inlaichinna kan siam that hun tha tak a ni tlat si. Heng hun lai hian Pathian chuan kan nuna thil fel lo leh mahni thu kan duh lutukna te min tihfel sak thei a. Hetiang mahni in enfiahna hunah hian kan nihna tak tak, a dera kan nihna mai ni lo, kan inhmu chhuak thei a ni. Pathianin kan hnena a puan chhuah duh zawng zawng a puan chhuah kan phal chuan kumkhua atan kan nun a danglam thei a ni. Mahni in en chiang rawh. Tirhkoh Paula chuan Korin kohhran mite chu mahni in en chiang turin a fuih a. An kohhranah thi leh damlo an tam riau mai a, Paula chuan he harsatna an tawh hi Kohhran mite zinga thenkhatte nun dan hai lan nan Pathianin a thlen tir a ni tih chiang takin a sawi a. An rin dan te a hrang a, ei leh inah an insum lo va, Lalpa zanriah an zah lo a, an in enfiah a Pathian an ngaihsak theih nan natna leh thihna hialin Pathianin a thunun a ni. Korinthon khat bungsawm pakhat chang 28 ah chutichuan Mi mahni infiah chawp zawk rawh se, a ti a. Tawngkam danga sawi chuan, Inchhungril kha ngun takin en ula, mawi lo taka inkhawsakna chhan hi hmu chhuak rawh u, a ti a ni. Pathian chuan chutianga fel lo taka an awm zel chu a phal lo va, kawng ngil an zawh leh theih nan an taksaah natna leh thihna a thlen tir a ni. Pathian chuan hun kal tawha thil lo thleng ten kan nun a chawh buai a, a tihchhiat a phal lo. Thlarau Thianghlim in kan ni a, Pathian chuan belfai leh hman tlak ni turin min duh a. Tun hmaa kan nun bawlhhlawh te khan min chiah piah reng kan phal tur a ni lo. Kan ching fel thei tih a hriat hunah kan nuna thil hnawk te chu min hriat chhuah tir thin a ni. Kan tan na thin hle mahse Pathian thlirna atang chuan a tulin a man tlat si a ni. Kawppui tur dik. Kan kohhrana mi nula pakhat Sarla a bialpain a ban hlim nen kan titi dun a, hreawm a ti em em a, a bialpa Bena chu a pasal turah a lo ngai tlat thin a. High School-a a kal lai atangin Pathian hnenah pasal tha tak a dil thin a, Bena chu a tawngtaina Pathianin a chhanna a ngai thin a ni. Inneih thu te pawh an sawi dun tawh thin a, zungbun hial pawh an en dun tawh a, a hnu lawkah sawi pawh sawi lawk lovin Bena chuan Sarla chu a ban ringawt mai a ni. Engemaw chen kan titi hnuah chuan kan sawi thuk telh telh a, zawhna tam tak ka zawt a, kan titi zel chuan amah pawh a inhawng tawlh tawlh a, a tawpah chuan Bena nena an inngaihzawnnaah chuan amah chu thusa zawk leh invaivung zawk a nih a inpuang ta a. A invaivung leh a nawr luat avangin a tlan chhia a lo ni a, Sarla tan chuan hei hi pawm hreawm tak a ni a, mahse mittui tla zung zung chungin ama thiam loh a ni tih a pawm thlap thei a ni. Kan inkawmna a kal tluan em avangin zawhna dang ka zawt zel a, engati nge chuti taka Bena chu i nawr hmanhmawh tiin ka zawt a, ani chuan ka hre lo, ka tih dan pangngai a ni tiin min chhang a, Hetiang hi i tih dan fo a ni emaw ka ti a, ani chuan ka nu ṭa te chuan ka thu ka duh lutukin ka lu lei lutuk tih min hrilh. Chungte lawm zawnga awm a tum hram hram a, a thil tihah a hlawhtling thei hle nghe nghe a ni. A lawmman erawh chu a pa in hmangaih taka a kuangkuah a ni lova, Kut a chibai buk emaw, pawisa pek emaw a ni zawk thin. Bena nena an inngaihzawn dan leh an chhungkaw chanchin atangin a rilru chhungril bera kum tam tak a lo vei thinah kan kai a, engemaw a tih theih vang ni lova a nih ang anga hmangaih a duh zia thin te, mal ngawih ngawih a a inhriat thin leh a khawhar thin dan te leh Pathian pawh a nghah zawh thin loh thu thlengin kan sawi ta a, amah pawh chuan a rilru kalphung leh a chetzia zawng zawng chu a seilenna boruakin a rawn hrin chhuah a ni tih a hrethiam ta nghe nghe a. Chuta tanga Sarla mize inthlak chho chu hmuhnawm tak a ni. A inveivung nungchang kha a bo hmiah a, midangte A ngaichangin a ngaina thiam tulh tulh a, a hnuah chuan a thian pakhat hnenah Bena nena an inban chu a chunga thil lo thleng tawh zawng zawng a tha ber a ni e tiin a sawi hial a ni. Chu chu kei pawhin dik ka ti a, a chunga harsatna lo thleng avang chuan a puitlin lohna kawr Pathianin hlihsak a duh chu a hmuh chian theih phah ta a ni. Tawrh kher kher. Hetiang tun hma lam nunin a rawn thlen chhung lam thil hnawk te hai chhuak tura mang anna leh buaina tawh a ngai kher kher chu thenkhat chuan a tul lovin a man hla lo kan ti pawh a ni mai thei e. A chang chuan a buang bar thlak hle in a lang reng a ni. Mahse, kan hriat reng tur chu Pathianin kan thlarau nun than len tir a duh tih hi a ni. Tirhkoh Paula chuan, Efesi bungli chang 15 ah engkimah amah kan thang lian tur a ni tiin a sawi a. Tin, Pathian duh dan a nih bakah tun hmaa kan awm dan avanga keimahnia thil hnawk awmte chinfel chuan hlawkna dangte pawh a nei a ni. Chutiang hlawkna zinga langsar ber chu kan chhungrila thil hnawk inphumte kan chin chhuah chuan a hnua min tihbuai zel kan pumpelh dawn a ni. Tun hmaa thil sual kan tih te hi thup tum hram hram mah ila, lo lan chhuah hun a awm fo thin. Tun hnai maiah a ni lo thei e. Mahse, a thup bo tak tak thei loh. A tuartu chu keimahni chhungkua a ni duh khawp lehnghal. Chuvang chuan sual kan thup ruk te hi Pathianin a hai chhuah hma poh leh kan fihlim hma a, kan tan a tha a ni mai. Chhungkaw buaina chungchang ka hnena an rawn thlen te chu an chhungkua tu emaw berin hun kal tawha thil eng emaw a lo tihsual vang a ni fo mai. Hei vang hian tanpui tuma ka beihna ah pawh hun kal tawha an nun dan zawtin ka tan fo reng a ni. Muanchan, Chung sual inphum te chu kan tihfel har poh leh buaina lo thleng thei a nasa mai dawn a ni. Zung an kaih thuk zawh poh leh hailan leh pawh chhuah a har tual tual ang a, an tihchhiat theih a zau tual tual bawk ang. Hei vang hian Pathian chuan min tur thin a lo ni a, kan inthlah dul chuan kan nun hlui lamah kan kir leh mai ang tih a hria a ni. Tu maiin kan chhungrila kan thuruk te hi hai lana hmachhawn kan chak lo va, mahse, kan hai chhuah loh chuan kan siam tha thei si lo. Kan khawlohna hliah turin hmaikawr kan inbel a, harsatna thli chuan kan hmaikawr chu a len bo va, a dera kan nihna hai hawngin kan nihna tak tak a hai lang thin a ni. A nain tuar a har thin hle a ni mai thei. Mahse, Pathianin kan tana a tih tum tihhlawhtlinna a ni miau si. In enchian fo. Dam loh vang ni lova doctor in entir thin hi thil tha tak a ni. Kan tana hlauhawm thei natna hriat chhuah thuai theihna a nih avangin doctor in natna eng emaw a lo hmuh chhuah hlauh vanga in entir ngam lo te chuan a hnuah buaina an tawk chawk thin. Kan taksa hian natna eng emaw lo thleng tur a rawn hriat hmasak tir thin a, hei hi ngaihthah chi a ni lo. Chutiang bawkin Pathian vauna, thil tha lo lo thleng tur min rawn hriat lawk tirna ngaihthah chu thil hlauhawm tak a ni. Lindai khan a chhuat ri rut rut kha enfiah turin mistiri pun thuai lo se thil enge lo thleng anga amah chang lo midangte pawhin eng angin nge an chhiat phah ang tih ngaihtuah tham tak a ni. Chutiang bawk chuan kan chunga harsatna a lo thlen a, Pathian kan pun thuai loh chuan kan tan a hlauhawm em em thei a. Ani chuan harsatna hmangin kan chhungrila inthuk ru, a hnua buaina leh manganna tam tak thlen theitu, mi min rinna tichhe theitu leh kan chhungkaw nun hial pawh tibuai theitute chu rawn hai lan a duh a, kan tlanchhe tur a ni lo. Kan ngaihthah chuan mahni kan intina a ni mai. Mahni chhungril enfiah chu a nuam lovin a hau tak hle mai thei. Mahse, eng pawh hmu chhuak la, eng ang pawhin hrehawm sela, i phurrit chhawk tur che leh la bo turin Isua a awm reng tih hre reng la. Pathian chuan i thatna tur a duh a, na tuarna hian damfel hmiahna leh ngaiawh lehna a thlen thei tih a hria a ni. A lehkhabu buaina Tihah chuan Edith Schieffer, Francis Schieffer-a nupui chuan tih thianghlimna an tawh mek avanga hrehawm tuar mek te tan tawngtai dan tur ti hian a ziak a. I fa ka nih anga puitling zawkin nangin min han en a, keimah a nangma hmel hliahtu bawlhhlawh zawng zawng te tifaiin Nangmah hnaih zawkin heta ta hi min hruai chhuak ang che, tiin. Pathian chu i chhungrila thil fel lo awm zawng zawng, i nun tibuai thin leh tibuai zel thei te i hai lantir phal a, a hrilh che anga tih zel i inhuam chuan Isua Krista hnaih zawkin Pathian hmel ang zawkin i tuar chhuak ngei ngei dawn a ni. Awle, Khati chin kha duh tawk leh phawt ila, Bungkuana han tihchhuah leh thuai ka han tum anga min lo ngaihthlak sak leh theuh turin ka han sawm a che u.